Harmino, Season chu, Ziaktu, Beer chhakchhuak, Chapter 8. Thlanawm a kal hnuah kan nufa chuan kan lut dun a, Rala a lo chhuk ve chiah, kan intawk titih a, tukina ka hmuh dan ngai ngai khan a lo la awm. Ka nau zawk ni ta se, tiang hian awm ta tho se la, a thiam loh a ni emaw ni lo emaw ka khawngaih ngawtin ka ring. Tumah mah chu min be lo a, choka lamah a kal tlang nghal. Ka nun a en zui reng avangin a ngaihtuah niang ka tia. Damdawi hnawih tur vel kan nei lo ami pela ka ti ta ringawt. Chumi zawng tur chuan room lamah a kal nghal a, kei chuan engtin mah ngaihsakna lantir ka tum lo, ngaihsak pawh ka duh tawh lo bawk. Inchung lamah ka chho a, midangin chawn la ei lo. Vawiin chu Parin chhanah a lo la haw lo deuh a, Kiama khawiah emaw a chhuak aniang a lo la haw bik lo bawk. Kei chu Thlanawma nen kan in ei puar nel nual a, ka ril a cham rih lo. Bawihte, ka inbual zo a, ka sam huh ka hruk ro lai chuan ka nun min rawn ko. Ka kalh lo ka ti mai a, a rawn hawng zui nghal. I u lo va buaipui lawk mai ta che, i pa rawn haw a, chawhmeh tlem a zawng a rawn lei haw aniang, ka lo zuk buaipui ve thung loh chuan a rawn ti a. Nakinah tihsak mai la, ka hreh avang leh ral a hnim hnaih ka peih loh vang chuan ka lo ti ringawt. A rei tawh sia, sawtiang renga kan dah chuan i pan a chhan a zawt leh anga, i u lah a ngeng a chhuah peih rih bawk sia, an inhau leh anga sin. Lo va tihsak lawk mai rawh a rawn ti a, ka dawhkanah damdawi leh eng i lo chu a rawn dah a, a chhuak zui nghal. Ka hreh si a, ka hman hnuah pawh ka la thu reng. Tinge keimah kherin ka tihsak a ngaih chu le? Keimah hi in control ila a tha ni mai tiin ka tho chhuak a, dawhkana ka nu thil dah chu ka la a, Rala room lam ka pan. Lo hawng teh. Pawn atangin ka ko ta ringawt, a rawn hawng leh mai lo. Kick ka tum a, mahse ka kick tak tak hmain a rawn hawng leh ang lawi si. Ka nun damdawi pe rawh ti che a, keima thu a buaipui tumah min ngai ang tih ka hlo avang chuan ka insawi fiah hmasa kher. Lo lut rawh, min hnial se ka tih teh reng nen aw. Room hnawk niaih hmuh ka inbeisei nain a lo fel fai phian a, khum a thawh san mang lo aniang, a khum phah leh rizai vel chu an chuar tha khawp mai. Dawhkanah ka thil ken ka nghat a, a lo thut ve hun chu ka nghak tawp. Min tihsak dawn ami? Amah zawkin a rawn ti hu. Nangmah ai tih theih chuan ka peih vak lo a, ka ner sak. Thisen ka ngaina lo ka ti zui leh. Aw le, a ti zawi sap. Mahnia a tih theih ka rin tho vang chuan chhuah leh mai chu ka rilruk. A rawn kal a, ka lo awm sawn thawt thawt. A thu a, amah chuan a han inbuaipui dawn a. Chhuak mai loin a thei tak tak nge tak tak lo tih chu en ka tum phawt. A vei lam a hman avang chuan pem damdawi bur te chu a ti tlu lek lek. Hman thiam loh lam hmang ta na na chu a chai rei ta lutuk a. Ka ning zawk chuan ka chhut chilh leh ta ngawt, ka be miah lo a. Lapua a ken lai chhu sakin keimah chuan a kut chang thi ro te chu ka hruk fai sak a, kan inbe lo tawp a, ka thil tih lai erawh min en nasa hle tih chu ka hria a, ka awm a nuam zan lo. Thisen han sawngbawl vel tak si ah chuan ka pum a let deuh a, ka luak a chhuak ruh ang reng. Nilengin tiang hian i awm a nia, i luak te pawh an ti chhuak lo ami? ka ti ta thlawt. Ka hre lo, ti chiahin min chhang. Ka lo be khang lang a ni, ka ti hnuhnawh. Bial pathar i nei ami? Ka ngawi tawh a nia, amah zawkin zawhna min zawt leh. Ka hrilh lo mai ang che, ka tih chuan thinrim zawk ni awm takin a nui hul hak. I duh tawkin min ti na rawh, mahse kei lo hmangaih chu nei suh, min ti a nih chu. Ka thil tih lai pawh chu ka chawlh phah tawp. Ti nat che ka tum lo, ka tih chuan hahdam lo awm takin a thaw hawk. Mahse ka na lawm, a tih chuan ka thinrim thut. Ka thil tih eng chuan nge maw lo ti na ve ngawt a, khang natna leh hreawm zo zai min siam sak kha a hre ve tawh lo em ni? Na min siam hnem zia hi ka keh chhe lo chauh a nia. I duh ber nen chhungkua in din lo chauh tawh a nia. Engvangin nge keimah vangin i lo la intihnat ve duh a, i hlim viau zawk lo em ni? A kut bawk chu ka tih chhunzawm leh. Ka inchhir zia hi i hrethiam lo ang. Kei pawh ka lo hmangaih che leh tun thlenga ka lo nghak chang chang che kha ka inchhir asin. Ni lo se chuan hma lam panin hlim takin ka nun ka hmang ve thei tur a nia. Mahse ka mawl em avangin ka chan hlen tawh mihring ka lo la nghak ve chang chang che kha a nia. Lindy ka nei dawn lo a ti sup, lungngaihna avangin kei ka lo nui hul hak thung. I fa lo piang tur fahra a i siam duh ka ring lo, a kut chiah chu ka en a, amah ka en duh lo hrim hrim. Ka tih ka tih takah chuan ka zo ve ta mai. Tikha chuan a zia deuh tawh ang, i hmai chu a duk chauh a nia, hnawih chi em em pawh kan nei lo, eng emaw hnawih duh cha leh ka nui zawt tawh mai dawn nia. Ka thil ken luh ho chu ka chawi a, ka thawh dawn chuan ka banah min lo chelh leh. Kawng dang a awm ang, kan pahnih tan hian bei ang a rawn ti a, min chelhna chu tal pitin amah chu ka en vang vang. Inthiam lohna a hmelah chuan ka hmu thei a, mahse kan inkar hi siam that theih a ni tawh lo. Unau ang chuan kan la tha thei mahna, kawppui ang zawng chuan a rem tawh lo a ni. Nakin lawkah midang fa in pa a la tih mai tur a ni tawh a, kan pahnih tan chuan inzawm lehna tur kawng dang a awm tawh lo. Heti hian kan tawp a, kan tawp kumkhua tawh dawn. Kawng awm chhun chu unau anga kan in en leh chauh hi a ni mai. A beidawng hmel chu hmuh a hrehawm. Kei ngei pawh hian unau anga en chu ka harsat dawn lutuk a, mahse kawng dang a awm ngang lo a tin ni. Room chhuahsan thuaiin ka nu thil rawn dah pawh chu ka dah thla tawh lo a, ka chah a chhuak a, chhungrila ka na te hi a la zual si a, midang hian an hriat ve ka hlau a ni. Chaw ei turin min rawn ko a, mahse ka ei tawh tiin ka kil ve peih ta lo. Phone ah thiante be kualin Rala beidawng hmel ka mitthla a cham tlat tih rehna tur chu ka zawng char char a. Lawmi te, Tlana te leh Thenzawl lam te ka bia a, Remi ber hi a buai aniang a biak hman tlat lo. Atepuii pawh ka bia a, Ka pi in min lo be leh in zin chho leh tur te in min lo sawm a, a chak awm viau na in hun a awm tawh lo chu a ni ta ber mai. Hruaimawia hnen atang in message te ka dawng ve leh nawlh a, an nu nau te pai thu vel a ni a rawn sawi. A message atang in a hlim thawkhat tih pawh a hriatthiam theih vek. Ka lawmpui thu te pawh ka hrilh ve luam a, tawngkam ti tha vei vur chi ka ni si lo a, tawngkam pawh ka thiam lo. Rilru ah thlan awm ah a rawn awm teh thut a, Min thla haw atangin kan la inbe leh si lo a, in a thleng tluang em tih tal ka va zawt ve thawr. Ka text atanga rei lo teah min lo call daih, message a min lo reply ve mai tur a nia. Aw, i haw tluang em? Ka zawh dan vel chu ka zak leh hnuhnawh, ngaihtuah viau ah min ngai ang tih ka hlau. Tluang e, a mood a fuh lo hmel lutuk. E, anih chu Ka dah phawt ang ka ti leh nghal tawp. A ngai chuang a mi, bakah a lo call tu zawk ka nia, off ah pawh ka thu zawk alawm, ka nui hak, a va inti thu mai mai tak. Nia, i thu ber alawm, i mood a chhiat hmel em a. Min ngaina ve deuh tawh em ni? Teh daih chuan. Ka ngaina che pawh ka tia mi, Ngaina anga lan ka duh lo pawh ni chuang lo, ka sawi kher duh lo zawk ringawt. Ngaina ve deuh a nih kha, ka thlen tluan leh tluan lo te min lo zawh. Mi hian min ngainat hi an harsat asin a ti ta duah. Ngainat awmin i awm ngai loh vang a nih chu, tawngkam i bei che ve thei reuh sia, kei chu ka fel em a, ka be tha lui mai mai che a. A rawn nui hawk hawk. Tum aia rei kan inbe ta zawk a, phone ka dah chuan tlemin ka rilru a dam deuh. In hnuai lamah ka chhuk thla chhat chhat, ka nu leh pa rinchhana bakah Kiama pawh an lo thu thap. Innei lam hi chu la sawi lang rih lo mai ila, a pawi lo ang, kan chawm zo vek dawn tho a. Amah pawh hna nei sa tho a ni na chungin kan fapa zawkin nupui nei ve meuh siin a fa leh nupui te enkawlna tur hnathawh nghet a nei leh loh chuan Parinchhanan a ti ri chu ka hria a, thawm pawh ka dim sawt. Mahse anmahni lam tawngkam velah kha chuan naupai len tak tak hmaa insuih kha an duh hmel riau khan ka hria a, ka nu chuan a ti ve bawk. Kiama erawh a inrawlh ve lem lo a nih hmel. Choka lamah ka lut tlang a, bawnghnute chhuang lumin chhang ka la chhuak bawk. Fridge ah cake ka hmuh chuan tu birthday nge ka ngaihtuah? Kan chhungkua ah birthday nei kan awm ka hre si lo a, chutia cake lo awm tawp chu mak ka ti khawp mai. Chu bakah cake ka hmuh chuan hmana Ralan cake min rawn hawn tum kha ka hre chhuak. Kan chhungte birthday ah kalin kan test tur vang khan cake zai hma khan ka haw ta kha a nia. Rala khan ka chah miau vangin an cake pawh min lo hawn sak ve thlap kha a nia. Nu, birthday nei hnai kan awm em ni? Choka atanga chhuah pah chuan ka va ti thawr. Thil pawimawh an sawi ni tih kha ka lo theihnghilh hman. An vai chuan an lo hawi thap a, ka zak hman lek lek. Ai, i uma sawmin min rawn pe nih kha, cake siam a zir chhinna a nia, a ti a. Bu nghatin an thutna epah chuan ka va thu ve hmiah. Ka awm vang nge engmah pawh chu an sawi tawh lo. TV ka on a, tumah pawh be lem lo chuan ka en mial mial. Kiaman, Matei scooty tur pawh chu engtin nge in tih tak? Ka thianpa hian scooty la thar deuh mai a nei a, thla hnih vel bak a la kawl lo, tir a la duh thu vel te kha a sawi a, a ti dap dap. E, a va tha awm tak ve, engzat nge chhiar deuh a, be chiang ula, Parin chhanan a lo ti a, rilru in ka lo phur nghal sar, mahse ka awm danah erawh ka ti danglam duh chuang lo. Ka hre lo le, a la thar ve reuh sia, a phal tlawm lutuk chuan ka ring lo. A thar man aia a tlawm te chuan a tha tho alawm ka lo ti ve zauh. I ler phah hi ka hlau e a, a rawn ti kher, ka melh rum vak. E hei, nichinah pawh thian pathar rawn thlah tute a nei tlat mai a, a ngaihtuahawm dawn riauin ka hria. Ka nu infiam thuin a lo zawm ve a, min dem reng ka hlauh vang chuan bawng hnute ka tlak pawp a, ka tho daih. Rawn kal leh teh, nang teh hi i va lo inti nula tawh awm ve a, Kiaman a lawm leh dawn tih ka hre reng a, min au a, ka chhang duh tawh tlat lo, a fiamthu tih erawh chu ka hria, a chhan pawh amah hi Rala ka hmangaih thin zia min hriatpuitu kha a ni miau a. Hello, zing zingah Lindy hnen atangin call ka dawng, biak loh ka duh teh reng nen a rawn call ngun sia, a pawimawh nih ka ring a ka chhang ve ta tawp chu a nia. MS, i u chhan tluanga hi eng nge a na, nizanah ka call a pick thei miah lo a, teh daih a, tinge kei ber kher min rawn zawh chu le? A tha, phone ri a hre lo aniang. Tunlai chu a zia thlak thut a, a aw ah chuan rilru hahna eng emaw tak nei ni awm a ni, ṭah chhuak deuh hi a ang bawk. Ka lo hrilh ang, in lamah pawh biak a har alawm ka ti ve le, engvanga a ngaih tih ngam sak tuma ṭawng nge maw ka nih le? Sunday a nih vangin tumah han tho tlai em em kan awm lo, Rala pawh a tho tawh, inhnuai lamah erawh a rawn chhuk thla rih lo. Chu ei dawnah kan han ko a, a lo chhuk laiin kan lo ngawi thap. Parinchhanan Bible chhiarin tawngtaina a hmang a, a tawngtai zawhah zing lam tawngtaina kan sawi ho leh. Chu ei dawhkan kan kil laiin Parinchhanan Rala chu a hmai chungchang a zawt teh thut. An lo insawi fel vek tuang chu ka tia, an inhnial leh palang tih ka hlau, lo awm ve reng pawh hi nuam ka ti lo. Tlangval an nia, hrethiam rawh. Ralana chhan hma chuan ka nun boruak tha lo chhuah palh hlauhin a lo ti vat. Tlangval satliah pawh a ni tawh hleinem. Parinchhanan a tih chuan Rala tho zawk a, a kut silfaiin inchung lamah a chho hmak. Boruak pawh a nuam loh leh tan tawh. Tumah tawng pawh awm tawh lovin chaw ngawi rengin kan bar mial mial. Tunlai kan inchhung boruak chu a nuam lo ru takzet, awmna tur dang awm chuang si lo. Puan bih hi ka thiam thei lo. In hnuai lamah ka chhuk thla hlawk hlawk a, ka nun min pui loh chuan puan bih hi ka ti hlei thei lo. Ka nu te room ah lutin ka puan bih chu min pui a, ka chho leh lamin ral a chhuah tum ni awm tak nen kan intawk. Helmet a keng bawk a, biak lo leh hmuh lo der ka tum nain Lindy min biakna kha hrilh hriat tha in ka hre bawk sia, min kal pel dawn chuan Lindy'n a be thei lo che a, min lo phone a tukinah ka tih chuan a ding dat. Nakinah ka be mai ang a ti zawi sap. I inkhawm dawn lo ami? ka ti leh. Enge ka va ti ang? A hmel chu ka en vang vang a. A hliam bakah beidawnna avanga sual kawng zawh tum nia ka hmuhna chuan min ti hrilh hai letling. Pa i la ni dawn a nia, tha deuhin awm tum rawh Mama tiin tha tak chuan ka hrilh ve. Mama ka ni lo, Rala ka nih hi. A sawi pawh inthlahrun awm zawk hian a awm a. Lindy chu i be dawn nia, min lo phone tawh lo se a tha ang ka tih zet chuan min en rum ngang mai. Ka biak leh biak loh ah thu min pe suh tiin a kal thla nal nal. Ka thusawi ah khan eng nge maw huat tur awm chu le? Ngaihsak zui peih bik lovin ka insiam chhunzawm a, ral a tel lo chuan inkhawm turin kan kal hlawm a. Biakin vela kan awm chhung chuan Kiaman hmeichhe biak deuh bik leh en deuh bik a nei tih ka hrethiam thut. Inkhawm ban tawh hnuah haw pah a ka dem nghal tak vak vak ah chuan Kiaman Tun hnaiah an inbiak nasa thu te a sawi a, kei ka lo phur hluai. Chumi kan sawi pahin Kiaman Rala te pahnih vanga Ka na ka thup bo hneh min tih zia a sawi a, kei chuan ka tum tlat vang tiin ka lo chhang ve thung. Chhungrilna hi inthunun tir reng ka tum lo, Rala te innei dawn ta se engtin nge ka ngaih ang tih chu a ruk teh hian min zawt bawk a. Kei chuan ka nei thei lo na chungin an inneih chu ka phal lo tiin ka chhang. Ka rilru tak tak pawh a ni a, thinrimin na mah ila, Rala kalsan mah ila, innei tur em chuan ka phal bik chuang lo. Monu sial deuh kei pawn ka nei chak a, mahse nangmah atangin ni se, ka tih chuan a nui hawk. Tunah pawh mo tur ber ka la nei loh hi a ti mai chu. Chumi behchhan chuan nichina hmeichhia ka dem bawk kha kan sawi chhuak leh. Hmeltha chu ka tia, mahse ngaihzawng atan chuan ka duh lo a ti daih. En te kha a en nasa viau emaw ka tia, ngati nge ka ti hliai. Ka hre nang, hetia ka nau nena la inkawm theih mai mai te hi ka duh zawk a a ti mai a, kei chuan ka ner khum vak. I leng tar ringawt ange aw ka ti a, keimah zawk a nuih za ah chang leh siin ka nui vak vak. A ho e, kan chhungkaw naute i awm a, leng tar mah ila pawi pawh ka ti hleinem. Naute tia min koh takah chuan hmanlai min ti ngai. Kan hun kal tawh te kan sawi kai chho a, ka nu leh pa rinchhana te inneih tur vel atangin kan sawi kai ta daih. A tir chuan ka nu hi ka ngaina lo, ka nu tak kha ka ngai thei lutuk a kha vang kha aniang. Kan pahnih hi chuan unau bakah thian tha tak ang mai hian kan awm a, kan karah zep ṭit ṭet kan nei ve ngai lo. Keipawh ka pa hi a tirin ka duh lo a. Ka mur uai uai mai e, vawi khat mah pa tiin ka la sawi ngai lo a, mahse Kiaman a lak kawih ka hlau a, ka nu pawh nu tiin an ko ve mai sia, ka tan sawi loh bik a nuam tlat lo. Mahse pa tia ka lam takah chuan ka zah zawk rualin hahdam leh engthawl satin ka inhre tel bawk. Engati nge pa i lo awh viau ka ring a, a teuh lo, ka chhang rang leh lutuk chu ka inthiam lo leh deuh. Kei pawh ka pa kha ka ngai ve tho a, chuvang a nia ka tih takah chuan a bu nghat. Chutianga titi chung chuan kan in kan thleng thak, kan pahnih chuan kan hlim viau nain Inchhung kan lut erawh boruak a danglam nghal vek. Sofa ah rui tawk a, ral a lo awm leh Parinchhanan a lo hau mawlh mawlh lai kan hmu a. Chutia rala Sunday ah leh nghal rui chhe lutuk a awm chu mak ka ti khawp mai. A rilru hah emaw engtin pawhin lo awm se Sunday ah ber kher chuan a ruih duh bik ka ring lo asin mawle. A zah lo dan em em hi i chhungte inkhawmin kan kal vek tih hria em? I inkhawm duh lo anih pawhin in a awm mai mai ta che. Parinchhana a vin lutuk chu ka lo chim sung sung a. Ka rilru a ha nih hi vin zet bawkin Ralan a lo chhang let leh. I zak lo emai, rilru ha awm i duh lo anih te chuan khang thil zawng zawng i tih hma khan ngaihtuah chiang ta che. Ralan a thlek khum mai mai. Chhuak tawh reng reng suh, i ruih chhiat zia te kha i hria em? Zah pui awm lutuk a tih chuan Ralan pawr zet hian, Ka duh duhin ka awm ang, ka nunah hian lo buai ve vak suh u a tih khum hrawk. I va han zak lo tak em? Parinchhana'n a kut a lek rual chuan hlauin mit ka lo hup nghal. Pa, insum rawh. Kiama a phei nghal aniang, ka bul chu a thaw deuh fua. Hruai chho rawh, chhuah tir tawh hlek suh u. Parinchhana'n thu pe aw taka tih takah chuan kut ka la sawn ngam ve chiah. Mate, min lo pui teh. Kiaman min rawn pun a, ka nun chet a la ngam lo aniang, chi deuh chungin ka phei ve mai. Rala, Kiaman a kuah tho tur chu lo pui ve in ka darah a ban ka kham kual tir a, vuan ve bawkin kan pahnih chuan kan thawh pui a. Keimah in ka kal thei, buh zet hian a la ti hram a. A tawng tak zet he pa hi inkhawm chhung rei loh nen engtin nge hetiang tak hian a lo ruih hman ni? Ngawi mai mai rawh, Kiaman a lo ti ve bawk. Inchung lamah kan hruai chho a, room ah dahin khuma mu tur chuan kan hrilh a, a duh lo a, a la inla ngeng khang lang a nih chu mawle. A thu reng a, Kiama nen kan dinchilh reng avangin min ngaidun hmel deuh hian rum takin min melh tawn chhen. Kal rawh u, a ban vai fuahin khumah chuan a let nghal tawp. Pheikhawk pum a la bun bawk sia, ka thu hniam a, ka phelh sak nghal mawlh mawlh. A ninawm, chutia ka pui zawk zawk chu a rawn ti leh thut a, hnung lamah ka thu hnawk. Mama, i over mah mah, Kiaman a lo ti, min kai tho nghal bawk a. Chhuahsan ang, Amah hian awm mai mai rawh se, a ti zui nghut. Rala ke chu ka en a, pheikhawk chu a lehlam chauh ka la phelh hman sia, a laklawh khawp mai. Mahse, puih zui chu ka tum tawh bik lo. Ka tihpalh a nih kha, thei leh thei lo hian a rawn inbeng tho le. Mate, ka tihpalh a nih kha aw, ka kut a rawn ban a, ka lo la sawn vat. Ka tihpalh tak tak a nih kha. Rawn hawi chho meuhin hrehawm ti hmel zet hian min en a, chutianga a awm hmel ka hmuh chuan ka chhungril ber atang hian hrehawm ka ti a, ka thin zawn hi a na zawk. Ka lang, Kiama hnenah chuan ka ti sep. Ka hmangaih che nia aw Mate, theihnghilh miah suh. Ka kal lai chu ka ding leh dat, Kiaman ka darah vuanin min hmer vang vang. Ka lang tiin room atangin min chhuahpui a, kawngkhar khar dawnah pawh min hmangaih thu bawk chu a la rawn sawi fo. Ngahmah ngai duh suh aw, Kiaman a ti a, lu ka lo bu nghat. A rui lutuk a nih kha, Tawi te nui chungin ka tih chuan ka chhungril leh tuna ka thusawi hi a inmil hlawl lo a ni tih a hrethiam emaw tih mai tur hian a nui tawi tak a. Dik tak chuan a ruih laia sawi ni mah se a mitmenga hrehawm a tihna leh a chhungril tak taka sawi a nih zia kha ka hmu thei tlat. Maithei, a ti sup a, kan pahnih chuan mahni room ve ve ah kan inkalsan. Chawhma boruak avangin tumah chu inkhawm mutah pawh kan cheng tawh lo. Mahsela, inkhawm dar te a rik leh takah chuan ka nu te pahnih chu inkhawm turin an insiam leh a, Kiama hnenah Parin chhanan i u lo awmpui mai rawh, chhuak tawh suh se a ti vangin kei pawh awm ve mai ka tum a. Mahse ka nun insiam tura min tih vangin ka insiam leh hnuhnawh. Chutiang chuan nileng zankhua chuan hun kan hmang a, chawhma lama Kiama nen Rala a room a kan han hruai chhoh bak kha ka hmu leh ta miah lo, a chhuak chuang lo va. Va ngaihven teh vur kha ka duh tawh bik loh vangin kan inhmu lo tluan khawp mai. Ei in ni se ka nun room ah a pe mai bawk a, Covid hrik kai in enkawl te pawh kan ang rum rum. Kan inhmu leh ta. Monday tu college ah Remin phur deuhin min lo kai kuah nghal chat. Parinchhanan ka chhuah dawn khan vawiin tlai lamah Kiaman a thianpa scooty tiral duh pa ta kha va en turin min hrilh a, ka phur khawp mai. Manuel, Remin Manuel a rawn thleng ve chiah chu a lo vai lauh lauh. Enge awmzia a, khatia i lo tih vei hlarh hlarh. Mitmeng danglam lek lek hian ka en a, min rawn melh rum leh nghal vak. Thianpa te an ni ve a, Rema pawhin min lo ti ve tho. La kawi hlek suh, i tana ka hual a nih suh a lo ti zui duah. Ka duh bawk lo e a ka tih rual deuh thawhin thlan awm a zawk kha mi a la ti deuh deuh. Awm ang lo lutuk, ka pawt kal nghal dawr dawr. Manuel-a pawh chu kan nghak miah lo a, pawi lo a lo kal ve thei tho. Sunday kha lo len ka tum deuh a, mahse ka chhul leh kal pahin a ti a, Rema pawh a rawn thleng ti tih chu a ni mai e. I lo leng ang tih a hlauhawm, Rala a rui lutuk a, kan buai nuai nuai mai ka tih chuan mak tiin min en a, Rala'n zu a in a maw a ti vak, ka lo bu nghat nghat a, chum dangah Rala zu ruih thu vawikhat pawh ka la hrilh ngai miau lova, mak a ti ve tak zet. Ui, tinge zu a in ngai si lo va, a ti hliai. Chhungkaw thil a nih ve vangin Rala kan tunlai boruak vanga rilru hah deuhin a inrui ve mai mai niin ka sawi hnuhnawh. Kan inkar thil thleng tam tak a hriat ve vek avangin ka thusawi pawh chu a awi nghal thlap. Room a kan luh thleng pawhin Rala zu ruih chungchang chu mak a tihzia chu a la sawi cham chi. Thiannu, Ka hriat ngai ni pawh ka hriat loh hmeichhia hian min rawn kaihkuah deuh chiam mai. Mi eng emaw anih ka ring a ka lo tawlh sawn ve leh vat. Ka hre ngai miah lo che, min hria a mi ka ti thawr. Hlimpui hi ka nia, ka la hre chuang lo. Thlanawma chu tun thla khat liam ta a, thian atana ka neih chhawm kha a nia, a thiante ka hriat ve lem loh vang chuan amah pawh hi ka hre chiah lo. E, a nih chu. Thlan awma ber ka hre tho a, hriat hmel deuh chuan ka awm ve leh tawp. Nizanah thlan awma a lo leng em le? Nui pah deuh hian min zawt. Ai, a lo leng ngai lo hrim hrim. Mak tih hmel deuh hian min en haw, min ti hrilh hai zawk lek lek alawm le. Thlanawma nen te chuan kan inhre tha tawlh tawlh a, biak pawh kan inbe ngun a, mahse ina lo len ang kha chu a ti ngai lo. Lo leng tur pawhin ka sawm ngai lo hrim hrim. Kan inngaizawng lo a, thian angin kei chuan ka en. Ama rilru chu ka hre lo nain kei chuan thian tha tak angin ka en tawh. Khang thla liam ta ah khan ka ngaina hman em em a, a lang lo lamah mi tha tak a nih zia pawh ka hre tawh bawk a. Min pui a inhuam reng a, a tawi zawngin sawi ta mai ila, mi tha tak a ni ka tan chuan. Nizanah inah a haw lo an tia, a chhungten min lo call hlawm a, a thiante tute mah inah a lo kal bawk si lo a. Kan inah chuan a lo kal miah lo a nia, bakah lo leng pawh ni se a haw dawn tho alawm. A, i la hre ve lo a ni maw? Awle, i biak tlang theih chuan min lo hrilh sak rawh aw kan zawng tih hi kan be thei lo bawk sia. Eng thu mah ka zawh chian hmain a tlan sawn leh nal nal. Hmeichhe nu hnap chu a nih hmel bik lo. Remi leh Rema te pahnih ka nghah vangin college gate bulah chuan ka lo ding mai mai. Vawiin tlai pawh chhuah ho leh kan rel deuh a, kan tlei tlang hlawm ang reng. Chutah Manuel-a haw tur nen kan inhmu fuh, Thlanawma te nen an inchhung ve deuh tih ka hre chhuak a, a lo hriat hmel takin tiin Thlanawma awmna a hriat leh hriat loh chu ka lo zawt tawp. Nimin tlaiah chuan a lo kal, mahse chaw ei hmain a chhuak daih. Ngaihtuah vak duh suh, engtin mah awm lovang a ti sam et. Ka ngaihtuah lo e a tiin phone ah dar zat ka en zeuh. Chu mite pahnih pawh chu an van rawn let har em em, khawi dawrah nge maw an kal le? Tlaiah len ho kan rawt deuh a, i lo tel ve duh em? Thian anga kan en tlem te zinga mi ania, kan sawm mawi hnai ve hrim hrim teh ang. Aih, teh hmuk chuan a, ka pa hrisel lo deuh a, ka nu puibawm ka ngai. Manuela hi chu a mak ve reuh ngawt mai. An chhungkaw tan hian a hlu ve ngawtin ka ring. A nu leh pa te a hmangaih hmel bawk sia. Ni dangah lo tel tawh la ka la ti chal. Chu pawh ka nawr lui lam ni lovin a mawi hnaiah mai mai a ni. Amah en hrim hrim hian tiang lampang nuam ti ve chiam chi a niin ka hre lo hrim hrim bawk. Kan tum dawn nia chu a rawn ti ve mial tho a. Bike ah chuang a, a helmet a khum dawn tak ah chuan ka hmuh tirh phat ata ka lo hmuh zin em em mai. A bini khum bawk chu ka mit a la leh chat. Vawiin chu a khua duai zawk hlauh a, a khum pawh a hmuh a hreawm hran lo. Amah lah hian a inhmeh viau bawk sia. Tinge Beni khai khum reng zel a, ka han ti thawr pek a. Ka pa style a nia, ka ngaina. A va mak leh zel tak, a pa tan chuan fapa a nih hliah hliah dawn hi a. I inhmeh bawk kha ka lo tihsak ve tawp, a lawm em pawh chu a hriat lo, a meng lian a, bakah a meng rum ve reuh bawk sia, a ngawi ngal mai e. Thla pawh inthla em em lo chuan a tlan chhuak daih, phone ah Thlanawma chu ka text zui chhin a. Double tick a awm lo a, a online pawh a online lo a nih ka ring. Engvang taka ina haw lo chu nge maw a nih? Mirei pahnih, Remite pahnih rawn lan rual chuan ka ti nghal thawr. A tui ber zawrhna a hla miau alawm le, rawn kal ve mai la, rei min ti lo mai tur an la ti chang chang. Ka nghah rei zia hi an hre hlawl lo a ni. Lenkawi leh chu kan han tum rilru a, mahse Remi u te lamin an lo phal ta tlat lo. Hmeichhia a nia, an ngaihtuah tih chu ka hre tho na a, kei pawh ka tel dawn a, an phal ngang si lo. Kei leh Rema ringawt chuan kan peih leh si lo va, hnuhnawh deuhin kan haw leh dial. I va rawn thleng har ve, i u han en lawk teh, ka thleng ve che a. Tinge keimah kher min tirh zel bik a? Hlat ka tum ve em em a, ka nu hi min tir zel bik mai. Ka ngei rualin ka khawngaih thin bawk sia, chuvanga hnaih tha duh lo pawh ka ni. Nangmah lo tirh tur an awm hleinem, chutia ka lo hnial mai chu a duh lo hmel khawp mai. Rawngbawl ka lo chhunzawm anga han kal zawk la ka tih chuan, Kal mai mai teh, I chho dawn tho a ni lawm ni? Nilengin a rawn chhuk thla lo pek a, a ti zui tlat. Phun chungin ka chho hna hna, ka peih lo bawk si, ka nu ka ngam tak tak bawk si lo. Ninawm a, Mama, ral a koh ka rual nghal, inthlak hmasa loin ka va phei tlang. Thli thlai ang chauh a nih hmel tho bawk a, ka let hunah ka inthlak mai ang. Mama, min chhan leh mai tawh lo vang chuan ka ko nawn leh. Min la chhang lo cheu, chuvang chuan kawngkhar chum bur bur aia tiin ka call hmiah, a muhil a nih loh chuan a la tur a ni. Mahse vawi nga ngawt ka call pawh chuan a la ta miah lo, thawm ka ngaithla a, a reh lutuk chu mak ka ti, ka ngaih chu a tha ta chiah lo zawk. Kawngkhar chu theih pa tawpin ka han nem a, a lo inkalh nghet chiah lo nge a inhawng thut mai, ka lo nem bawk nen Room ah chuan ka bawk lut tep leh nghal. Ka hawi kual a, a mutna hnu khum chuar deuh bak thil danglam hmuh tur a awm lo. Rala ber pawh hmuh tur a awm lo. Mama, tiin ka au zui leh. Bathroom lamah tui haw thawm ka hria a, ka pan hnai vat. Ka hawn hma chuan ka ngaihtuahna ah thil tha lo deuh a rawn lut hlawl. Engtin emaw a lo intinna angem? Ni khaw hre lo hian a lo awm angem tih te ka ngaihtuah kai chho. Ka hawng hlau tial tial. Thisen nen a lo awm nuaih te ka ring chho a, ka hawng ngam lo tawlh tawlh. Mahse chuti chung chuan a lo awm a nih tak tak chuan tanpuina a mamawh dawn a, keimah hi ka pawimawh ber dawn tiin ka infuih leh. Mama, hlau ru chungin kawngkhar chu ka pawt vak, chhung lamah chuan a lo la inkalh cheu, ka hlauthawng zual tak tak tawh. Ka nu zuk pun mai chu ka duh tawh a, mahse ka kal chhung hun pawh a uiawm dawn tih ka ngaihtuah a, ka kal leh thei lo. Ka chum ta bur bur a, hawng turin ka ti a, ka ko char char bawk. Ka inbual, eng a ti vak vak nge? Min chhang ta che, ka koh vak vak che kha. Ka vin ta hrep, min ti hlauthawng si. Engtin mah a lo awm leh bawk si lo chu ka ngei a ni ber. I chungah thil tha lo a thleng ta emaw ka tia lawm le? Ka thaw hawk a, chhuatah chuan ka thu sawp niai ringawt. Ka inhriat aia nasa hian ka la hlauthawng zawk a ni tih ka hrethiam chiah. Tho rawh, a kut a rawn lek chhuak a, mahse chelh loin keimahin ka tho chhuak. Tlem te chuan min la ngaihtuah ve ni tiraw? Kalsan mai ka tum tawh, chutia a rawn tawng chhuah leh vang chuan ka ding dat. Aw, a chhan chu ka, ka unaupa hi chan mai ka duh lo che a. Kawppui ang chuan tawngka neih a rem tawh miau si lo va, hetia ka chhan mai hi a ngai. Ka chhungrila erawh ka kawppui ang leh ka hmangaih em em chan ka hlauh vang a ni thung. Dawt sawi suh, tlema ka kalsawn hma deuh avangin a rawn kal a, ka hmaah tak chuan dingin engmah pawh a sawi lo, min rawn fawp tawp. Nem sawn hram ka lo tum a, ka chang ve nasa, mahse ka hneh ngang lo. Tiang ti dun tur hi kan ni tawh lo tih ka hre bawk a, mahse ka dang thei ngang lo. Ka fawp let lo chung pawhin a inla hrang duh miah lo va, min fawp lui ngat ngat a, keiin ka kut hnihin a awmah chuan ka nem hram hram bawk. Mahse le, ka la hmangaih ruk miau vangin duh tawk chin nei ta lo chu ka hmangaihna te chuan min nawr ve tai maw tih mai tur chuan ka chang thei tawh lo. Ka chhang let a, ka chhang let chiah chu a duhthawh zual a, min pawm lawpin ka mal te chu a chul kual a. Nakinah ka la inchhir leh dawn tih ka hre reng, mahse ka insum thei tawh ngang lo. Ka awm bawr ka kawr chhanah chuan a rawn khawih a, Ka hmangaih lutuk che sin, i tel lo hian ka awm thei lo, a ti thawp sat. Hetianga kan awm dun lohna a rei tawh em a, kan thinphu ve ve pawh chu a rang dun khawp mai. Tlan bo mai ang mate, ka chal leh a chal rawn insik tirin a thusawi avang chuan ka rilru a na a, ka hmui ka pet fan fan. Min zui duh angem? a ti nawn leh. Min pawm kanna atang chuan tal thlain amah chu chhungrilna vawng vawng chuan ka en a. Ai, ka thei lo, nang pawn i mawhphurhna i tlanchhiatsan thei lo ang ka tih sak. Puitling lo taka awm turin ka duh lo. Ka chan a, na pawh ka ti, chuti chung pawh chuan pa tha tak ni se la tiin ka la duhsak tho. Mahse i tel lo chuan ka awm duh hleinem, theih pawh ka thei lo, ka hmangaih lo pui nupui a neih pawh chu ka duh lo, naute chu a lo pian pawhin keiman ka enkawl mai ang, ka duh ber chu min kalsan loh hi a ni mai. Tiin ngen ngawl hmel pu tak hian min en a. Ka lakah hian beidawng tawh mai rawh, kei pawh hian kalsan che chu harsa ka ti ve tho asin, mahse a rem ngang tawh lo a nih hi. Kawng dang a awm em em ang, a kut chu ka la a, ngawi zuiin ka awm dan chu min en tawp. Tuna kan awm dan kha theihnghilh la, ka hua che a ni tih hi hre tawh rawh, i kianga awm ka duh tawh lo a, Kei chuan tlangval pangai tak nena inzawmna neih ka duh tawh a, midang laka fa min neihsantu ni loin ka thusawi chuan a ti na ang tih ka hria. A mitmengah chuan a na lutuk tih pawh ka hmu thiam vek. Ka kalsawn a, a ngawi vang vang a, ka rilru ni miah lo ka hrilh a, mahse kan pahnih tana tha zawka ka rin vang a ni. Awle, ka lo hre reng tawh ang. Engtin mah ka be zui ngam tawh lo, hrehawm ka ti ve tho. Mahse ka zawm dawn lo a nia, a la ti leh hram. Kan pahnih tana tha ber tur hi i ngaihtuah ve ngei ka beisei, ka tih chuan chiang takin min en a. Thil dang a sawi leh hma chuan ka tlan chhuah san tawp. Ka hmui chu ka tuai vak vak a, nichina ka ngaihtuah ang chiah khan ka thil tih avangin ka inchhir nghal pang. Beiseina ka pe leh ang a, chu chuan buaina lian zawk a thlen tir palh ang tih ka hlau ta ber.